Fallen Angel Chapter 27 Lo kal phawt teh, Zoramsanga chuan thawh pahin a ti a, ka banah min rawn vuan a. Nana, hrethiam rawh, a hnathawk a chau aniang, a tih zawm zat a, Nanai pawh bu nghatin min rawn nuih leh ver ver a, mahse ka awm a nawm phah chuang lo. Nichin ang khan ka rap leh deuh. Nang ang rual ka nih pawh hian i che dan ang hian ka che sual ngun alawm, a ti leh a, a thinrim miah lo. Mahse ka ṭa chhuak zual. A room ah ka han kalpui lawk ange, Sawmte, artui chu lo kan chhunzawm la, Zoramsanga chuan a ti leh mawlh mawlh a. Kitchen atanga min kai chhuakin step ah chuan min chhoh pui dawt dawt a, ka ṭa chhuak, ka zak bawk si nen ka ding chawt a, ka inngaihtuah lungpuam zual deuh deuh. Hey, hey, pasal nei chep tawih nih kha, ṭah miah loh tur, Nanai pawh a thinrim loh kha, a ti a, mahse ka mittui chu ka dang seng tawh lo, ani pawh ni se a zak ve viau ang. Ka ti lui emaw ti hrim hrim ang, lukhamin ka vawm dak awr tawh a, chuan artui ka chip chhuan tir leh bawk a tiin ka mittui luang thla zawih zawih chu ka tuai fai nawk nawk a. Lo kal phawt teh, i ṭa chhuak emai tiin ka kut chu a la a, a nghawngah min kuah tirin naute pawm dan ang chiah chiah chuan min pawm a, room lamah chuan muangchangin a chho a. Naute chap a thlem te pawh ka ang lek lek a, a kawngah kherin a darah chuan ka bei hle hle. Chuan, i zak viau a mi? I chap dawn em? Ka room khuma chhut dawt pahin a ti a, ka thu ngil a. Ka mittui leh sam min chiah piah nuaih chu min hui kian sak mawlh mawlh a. Nanai khan inne phal miah lo ang, ka che khir si, khatiang chu mawa duh dawn lo, mahse tinge ka hnaih berah khan a chhut kher le, ka zam lutuk a chuvang vek, pangchang zet a ka tih chuan a nuihza insum chu ka ngei tak zet. Engah nge phal lovang, a hua che pawh ni hleinem. Bakah, inneih hmang lawk tur a rawn kal a nia, Oliver chu awm se rei tak a cham tur a nia, Oliver awm lo hrehawm a ti deuh aniang chu, inneih zawh ve leh kir leh nghal a tum a, chuvang chuan inneih lam hi sawi hmanhmawh kan ngai a, bakah kan naute hi a len tak tak hma a, insuih kha a tha bawk a, a ti zung zung a. A lo kal tur tal hi min hrilh ve tur che lawm, ka inpuahchah ve tur a nia, a rawn lang hlawl a, ka lo vawm dak awr leh nghal a, ka awmdan hrehawmzia hi i hrethiam pha lo vang, ka thinrim tep tawh. Nia, hrilh che ka tum a, mahse, Nanai hian surprise che a duh vangin engmah sawi lo turin min duh sia, a ti a, a insawi fiah zung zung chu a darah ka chum ringawt. Ka chhuk ngam tawh hleinem, mahse ka ril a cham si tiin a mal chung atang chuan ka tawlh sawn a, rang tawkin min lo vuan bet leh a, hnai zetah chuan min en a. Engmah chhuk ngam lohna tur a awm hleinem, bakah nangmah chauh i ni tawh lo va, kan naute pawh a tel tawh a, chuvangin i ril cham apiang leh a hun takah thil ei tur tiin ka hmuiah chuan a fawp leh zauh a. Min kai tlat ang che tiin min thlah rual chuan ka tho chhuak a, a kutah chuan ka chelh tlat a, inhnuai kan thlen thlak dawn te chuan ka tha khur thei hial a, Nanai hmuh chu ka hreh tawh tak zet. Mahse ka hre ang em em chuan Nanai hmel hmuh chu a nuam lo hran lo. Zoramsanga ka inchhutpui tir tlat a, a khat tawkin Nanai chuan min en leh reng zel a. Min haw hmel a pu lo nain ka chet chhiatna aman a lo tawrh ve zel avang chuan ka awm chu a nuam lo ru veng veng. Tar a ni a, damdawi tam tak ei ngai a nei vangin chu eikham chuan muangchang lovin an pitu chuan an inzui chhuak a. Nanai hi hnam dang a nia, Zoramsanga nen thisen inzawmna nei miah lo chunga chhungkua anga Zoramsanga a hmangaihna hi mak ka ti a, helai thleng thleng te a rawn lan peih pawh hi ka ring lo zawk a. Tu pawhin che sual chang kan nei a nia, i that viau chang a awm ang a, i chhiat ber chang pawh a awm ang, nangmah inring tawk la, engkim a tha vek a ni mai tiin a kal dawn chuan ka biangah min fawh sak a, ka thla muang ta huai mai. Nana, ka lawm lutuk, tiin a kut chu ka dawm sak a. Mahse, lukhama invawm em em kha chu a chi tawh lo vang. Ka tar tawh hi ring char thei lo a min vawm dak leh awrh chuan fiamthu deuh hian a ti a, ka inthiam lo tha le. Ka nui a za miah lo, ka la zak ru veng veng. Umm. Tehreng mai, ka vawm tawh ngai miah lo ang che, tiin then sak pah chuan ka ti a, tichuan an pitu chuan an in lamah min hawsan a. Ni a liam a, Nanai rawn kal chhan deuh a nih vangin innei lam pawh kan sawi ho ta fo a. Kar hnih tha zen zawn a liam leh meuh chuan innei turin kan inpuahchah nasa tawh hle a. A hma daih atanga lo duh tawh kan nih vangin awlsam tein kan sawi fel ka ti mai. Fel, khawi zawk nge ka inhmeh ang? Inneihna ka hak tur mokawr kan en ho chu nalh ka ti hlawm bawk a, thlan tur ber pawh ka hre lo. A, ka hre lo, a nalh vel vek mai. I inhmeh tho bawk a, zangkhai deuh kha thlang rawh, a lo ti a, ka bu ve nghat. Khawi maw tiin Zoramsanga chuan ka ken lai chu a la a, min teh nghal sawk sawk. Hei hi a that hi, mahse i thiannu sawi angin zangkhai deuh hlek ha rawh. Inneih hunah a boruak nen kan zi hup hup lo ang tih pawh a sawi thei lo a nia. Naute nen a hrehawm i tih lohna tur hak nuam tak kha thlang rawh tiin dawr chhung pawh sawi lo chuan min fawp a. Hey! Dawrah kan awm hi ka lawm e, a dang kan en ange ka ti leh zung zung a. Tumah min hmu thei an awm chuang hleinem, Feli tih loh tih pahin kan infawh vanga mit lo hup Feli lam chu a hawi a, a nui ve suk. Kei pawh ni la ka mit hup chu sawi loh ka tlan sawn daih ang. Kan duh ang tak kan en fel zawh chuan in ei puar turin kan chhuak a, Mauthuam a bik a chhui tir kha Zoramsanga duh dan a nia, mahse ni khat lek hak tur chutia chhui tir mai ai chuan haw theih a awm kha tha ka ti zawk a, vawi khat bak kan innei dawn pawh ni si lova, sum a hek mai mai e. Pute, tunge thian ei hman dawn? Restaurant kawta kan awm laiin Feli chuan a ti a, a ni teh chiah mai, a thian tur hi a la ngaihtuah fel ve lo reng reng, inne hnai ve tawh sia, kei chu Feli hi ka hmang dawn a thian atan chuan. Thian atana han hman awm pawh ka hre lo, helaiah i pa leh Thansang i pa tih loh hriat ka nei si lo va, thian ang zawng phei chuan a ti leh zung zung a, amah pawh hi a thiam lo ve hrim hrim, heti chen a rei a awm ve tawh a, thian emaw Hmelhriat tha nei ve nual chu a hun tawh sin mawle. Mi biak lum lam hi a mi zia a ni leh bo si lo. Tluang a hmang mai la i duh em ka tih chuan a ngawi vang vang a. Aman a duh leh duh lo a ni mai alawm a ti mai a, buaina a awm lo a nih hmel. Restaurant ah chuan duh tawkin kan in ei puar a, kei phei chu naute ka ngaih bel leh tawh vang nge ka hre lo ka ei hi a tui hliam hliam thei khawp mai a, chhuahna ah phei chuan a nuam lo lek lek zawk. Zoramsanga lah chuan ei belh zel turin min tia, naute vang a ni tih ka hre reng, midang tumah kan la hrilh lo vangin sawi em em lah chu a rem chiah si lo. Mak deuh maiin ka nu ka chhun leh hlauh a, raino huat tih ang reng ka nei lo reng reng. Hei vang pawh hi ni pakhat ang, tuman min rinhlelh lo a, min zawh rih ngai lo. Ka nu pawh kha min pai lai a sawi chhuah hma zawng kha chuan raino luak chhuak leh huat a nei ngai lo va, kha vang khan ka pi leh pu te pawn an ringhlel ngai lo. Hetah in kal ve ni maw? Kan ei zo, kan thut khawmuan lai rawn kal te vang chuan ka ngawi daih a, Oliver awm lo atangin a reh em a, a let ta emaw ka ti zawk. Eng ei lo tih dawn? Tum dang ang lo deuh a, Zoramsanga'n a lo biak vang chuan lawm lo deuhin amah chu ka en a, a mit ko chu a lo san zuk duh chauh. Aw, kan kal remchang em a, tah hian kan chawl hahdam lawk dawn kan tia, inneih chu ka awm ve hman dawn si lo a, kha hei hi ka lawmpui nan che, i pawm mai dawn nia, naktukah in ram hi ka chhuahsan tawh dawn a, ti zung zung pahin a bag atang chuan lukhum phiar nalh deuh te tak te hi a rawn la chhuak a. Mizo kut chhuak te pawh ang reuhin ka hria. Ka lam rawn lek avang chuan tha deuhin ka lo la ve mai a. Tumah ka rai chungchang kan hrilh lo a, hetiang naute khum tawk lek tur min pe chu Zoramsangah chang hian ka rai tih a hria emawni ka ti hial mai. Zo, naupan laia mi tawh nih kha a tih chuan Zoramsanga ka en deuh ha a, a lo bu nghat ringawt. Mak deuhin lawm ai chuan ka thikna a rawn sang zawk tlat. A naupan lai thil thleng thleng a a lo kawl a, a lo vawn that sak chu eng emaw inzawmna bik riau nei tlatin ka hria a, ka thik tak zet. Ka nu khan min dah that sak a, fa ka neih huna a chhawm chhoh zel turin tichuan Oliver hian a khum ve ta chiah a, mahse a khum lai hmuh chu sawi loh. A piang ve ang tih pawh an rin thiam hma hauhin min boral san a a tih chuan ka var ta uar mai. Oliver-a'n a sen laia a khum thin a nih vangin Lanai hian a lo kawl tha a ni. Ka lawm e, fa kan neih hunah ka lo khum tir thin dawn nia tiin Lanai chu ka en a, a pasal hlui ka nei tur chu min huatna a neiin ka hre lo. A beidawng ve tawh pawh ni mahna Zoramsanga hian beiseina a siam tawh ngai lo a, kha thil an pahnih inkar ami kha chu chhandam avang liau liau chauh a ni. Ka kal ange, chawl hahdam tur inti mah se a chhuak leh nghal mai. Lukhum chu ka ak tha vat a, Oliver ta nih vang hrim hrim pawhin ka ngai hlu tak zet. Ti hi chuan naute pian hunah pawh a naute kiangah awm ve angin ka ngai zel tawh dawn a, Lanai hian thil tha tak pawisa ai pawh hlu min pe a ni. Lanai kal hnu lawkah kan haw ve nghal a, kan tei zau bawk nen ka chau tak zet. Zoramsanga nen Feli kan thlah haw hnuah kan in lamah kan inzui haw leh phawt a. Nanai amah chauha in a awm tir a duh loh vangin kan in lamah Sawmtei nena lo awm turin a rawn hruai ve kha a nia, rawn lam haw chu a ngai hrim hrim. Lanai kha misual zawk zawk chu a ni lo tiraw, a hmangaih em mai che. Tlan pahin ka tih chuan a nui suk a, a bu zauh. Nia, a dik alawm, hmeichhe pangai ve tak chu a nia, a ti mai a, sawi zui vak a duh lo tih ka hria a, ka ngawi ren rawn a. I nu leh pa te la dam ve se tiraw, kan inneihna ah te hian min lawmpui ve se a tha dawn asin ka tih chuan a thaw deuh hawk a. Ni e, ka duhthusam a lian ber a ni. Mahse, duhthusam chu duhthusam. Chhungrila na tuar hmel tak hian zat loh hmel deuha nuiin a rawn hawi zauh a. Enge an hming ni hrim hrim a, ka tet lai khan engmah ka hre si lo a, nang pawh mahni lawkah a nih kha ka hriat che, i sawi phal chuan ka ti leh a, ka kut ka mal chunga ka dah chu rawn la in a hum vang vang a. Lalramsanga leh Zorammawii te an nia. Ka hming hi an pahnih hming kaikawpa phuah a ni bawk a. Inneih dawna ruaia inhriat chianna kan nei tha leh hi a ni ringawt. Nanai nen hian engtin nge pi tu in nih theih ka ti leh hram a, zawhna ngah min ti ru ngawt ang. Nu leh pa ka nei lo tih a hriat khan min enkawltu a nia, chutiang bak a sawi vak ngaihna ka hre lo. Ka zawt ngai lo nain Lanai nu leh pa te nen khan chhungkua anga inzawmna chu an neiin ka hria. A fel hle mai. A ni le, i nu leh pa te accident chhan chu police in an chhui miah lo tihna em ni? ka tih chuan kawngsir rem laiah car chu a ti ding thut a, hma lamah ka bu dawr. Ka ti palh, khatianga i rilru tihbuai tum ka ni lo ania ka ti leh zung zung. Lanai pa ni a tih chuan inthiam lo takin ka en a, a thusawi chu ka hrethiam lo hle bawk. Lanai pa leh ka pa hi sumdawnna lamah khan an thawk dun thin a, mahse Lanai pa duh ang vang khan ka pa chuan a thawhpui duh tawh lo va, tichuan chu an thawh dunna tawp nan chuan ka nu leh pa nunna pawh a laksak phah ta a ni. Lanai pa chuan i nu leh pa a thahsak che maw? Mak ka ti em vang chuan ka awih lo lek lek a. Aw, ka nu leh pa chu sawi lo, kei ngei pawh min thah tum a, ka lu a hliam dam tak tak thei lo pawh hi ama thil tih vang vek hi a nia. Khatih lai khan dam chhuak chawk chawk lo ila chuan jail ah dam chhungin ka tan tir hauh lo vang, amah vangin ka nupui Lanai pawh ka then phah a, ka na lutuk, an chhung zingah khan rei tak talin fapa ang chiah khan ka khawsa a, ka dam chhunga ka neih let tawh ngai loh tur ka nu leh pa min laksak tu an ni tih ka hriat meuh chuan engkim a danglam vek tawh. A beka thisen zam te chu a rawn pawng tawlh tawlh a, a thusawi zawnga a thinrim zia chu hai rual a ni lo. Hnem turin ka pawt hnai a, rem leh rem lo chuan ka kuah vawng vawng a, a thaw pawh chu a rang khawp mai. Ka hmangaih che tiin nghet lehzual chuan ka kuah leh a, Keipawn i pum chhunga mi nen hian ka hmangaih lutuk cheu tiin tiin ka nghawngah chuan a fawp zauh a. Ni thum chauh nupa kan nihna in a dal tawh a, ka zam tawlh tawlh a, a hrehawm tiin boruak chu thlak ka tum khawp mai a. Kei pawh zep loh chuan ka zam alawm. Lanai nen kha chuan kan innei ti ila, an inah khan kan innei tawp a, kan cheng dun leh tawp a ni mai a. Tunah chuan khang ni lo, Mizo dan dik takin kan innei dawn a, mahse kan thei ve mai ang a ti ve niah niah a. Nia, E, kha, zam lohna ei rawh tiin kan chhuah tirh lama ka thei den lei chu ka phawrh a, a lo ang ve mai bawk. Ka barh chiah chu a mit a chhing sawk a, thur a ti viau aniang, a meng tawh lo, a ner sawng sawng mai. Car chhungah chuan ka nui chiah chiah a, a biang a kut pahnihin a dawm a, a biang a cheh nasa aniang, a kut pakhatin a mit a hup leh vang vang a, a lem ta hram aniang, ka nui nasa lutuk chu ka chau vek thei. Tui ka pe a, a lo la ve vat a, a in nghal khawlh khawlh. Min thai tum ami? Thur tih hmel deuh hian min rawn en a, ka nui za lutuk chu ka bu ringawt. A thur lutuk a, ka lungphu te a chawl tep alawm. Thei ka ngainat loh nen a ti niah niah chu ka khawngaih hnuhnawh. Kha, hei ei leh la tiin a dang pek ka tum chu a duh tawh lo. A thur leh mawlh chu a hlau a. I ei hmasak phawt loh chuan ka ei duh tawh lo a ti mauh mai a. Ei hmasa pawh ni ila thur ka ngam a, engtin vak ka awm dawn si lo, ka tih der leh hram dawn emaw ni? Ni a liam zung zung a, ka dam chhunga ka hun hlu leh pawimawh ber ka hriat rengna cham hlen tawh tur ka pasal neih ni chu kan thleng a, ka phur rualin ka zam bawk a. Ka nu a awm ve lo a, ka pi leh Nanai te chauh chu inneih boruak min hrilhfiahtu ka neih chhun te an ni deuh a. Wow! Mawi rapthlak lutuk tiin kan inchei mek lai chuan Nanai rawn lut a, ka zam lutuk vang nge ka zun te chu a chhuak rengin ka hria. Ka lawm e, nang pawh i nalh lutuk ka lo ti let ve vat. Ramhuai chu ka ang em tawh lo ang chu tiraw, ka lipstick pawh a dal tawh nia, invawm dak awrh kha chu ka zuam tawh lo a tih chuan ka nui a zat rualin ka zak thar leh zel. Ka vawm phal tawh teuh lo mai che ka ti ve niah niah a, chutia inchei pah kan titi vel lai chuan Tluanga'n min rawn call a, tun ang hunah te a ti awm ang lo thin a nia. Kan rel lawk sa angin kan in lamah keini chu kan insiam a, Zoramsanga chu Tluanga leh mipa dang Pazaua te tih ang reng ho nen an in lamah an inchei thung a, biak in thlen hma chuan inhmuh an lo phal lo ve tlat chu niin. Nana ka zam e, thutiam kan sawi lai ten ka che sual leh ang tih ka hlau, ka che chhe thei si. Tih chhinna nei tawh mah ila ka zam tho. Bakah ka dam chhung atana ka ni pawimawh ber ka tih tawh angin a tha ber a tih ka duh a, ka chang bawk si nen ka ṭan ulh leh zam hi ka hlauh ber a ni. E, ka hrethiam lutuk che, i ti thei mai ang, tiang te chu awm ve lawm, i la naupang a, maicham hmaah chuan ding la, i zia zawk mai thei asin a tih chuan kan inbiakna kan infuih chhung zawngin Tluanga chuan min la rawn call char char. Mawl muka hi enge hriat a? Feli ning lutuk chuan ka phone chu min rawn lak sak in a pick nghal thuai a. Rawn call tawh suh, kan inchei mek insiam vat vat rawh u a ti vin pung pung a, midang ho chu kan lo nui dar dar. Enga? Ui, Than, ka duh thei lo tiin min rawn vuan a, ka phu lek lek, a hmela hlauhthawnna awm te vang chuan ka lungphu hi a rang nghal dawt dawt a, thil tha lo thleng a awm chiang lutuk. Engin rawn sawi ka ti nghal that a, ka kut chu a khur titih. Pu, Putea damdawiin an hruai a tih chiah chuan ka kaihzatha chu a thlep hnawk a, chhuatah chuan ka thu tawp. Midangin thil awm dan an zawt zung zung a, Tluanga te lam buai lutukin thu chiang an hrilh hman bik lo thu sawiin ka pa an ko chhoh lai te chuan ka awm tawt lutuk chu ka chum dat dat a, chah ka chak a, mahse ka chap thei lo. Kal vat ang u, midang inah hian lo awm ula tiin ka pa chuan a rel zung zung a, kei, Feli, ka pa leh Nanai chu motor khatah kan chuang a, Putea'n scooty in hnung lamah min lo zui bawk. Engtin, engtin nge nih theih a, Nana nizanah dam lo ami? Ngati nge hospital ah hruai ngaiin a awm a? Nanai hnenah chuan mang ang takin ka zawt a. Na hranpa chu a nei lo, a lu a nuam lo deuh ringawt a, damdawi ka pe a, a muhil a, zing lamah pawh khan engmah na sawi si lo va. A ti a, ani pawh chu a hrilh hai hle tih chu a hmel a hriat. A tha leh mai ang, ka pa chuan a rawn ti a, chu ringawt chu inhnemna tham a tling lo, tha leh mai loin tha se ka duh. Hospital kan thleng a, Mokawr nen chuan ka lut tawp, inthlakna hun awm tawh hek lo. Zoramsanga awmna lam kan zawt a, chumi lamah chuan hmanhmawh takin kan tlan nghal. Tuna ka hlauh ber chu kumkhua atan ka chan ang tih mawlh a ni. Than he lamah. Tluanga aw ka hriat chuan chumi lamah chuan ka tlan leh char char a, Pazaua te nen an lo awm thup a, an hmel ngui lutuk ka hmuh te chuan ka cha chhuak zual tulh tulh. Engtin nge awm a, a dam leh mai dawn em? tiin Tluanga kawrah chuan ka vuan chawt a. Ka hre lo, an check mek a, ih, kan insiam mawlh mawlh lai a nia, a lu kha na ti lutuk a, thutthlengah khan a thu vang vang a, a zia em tih kan zawh dawn khan kan be tawng zo tawh lo a, chuan damdawi inah kan tlangpui nghal a tih chuan ka theih loh chu ka thei ta, damdawi in a ni tih pawh pawisa tawh lo chuan ka chap hawm hawm a, Tluanga chauh chu ka en a, ani pawhin min hnemna min kuah ve vat, rei tak. Kan nghah hnuah doctor a lo chhuak chauh a, ka mauthuam nena min hmuh chuan a hrilh a hai hmel tak zet. Damlo hi zai a ngai dawn a, a lu lamah hian harsatna a nei a, a thisen kal lai te hian an nih dan tur takin hna an thawk thei lo va, kan zai vat loh chuan a nunna hian a tuar thei. Doctor, damlo nupui tur hi ka nia, ih, kan innei tep tawh sin, khawngaih takin min tihdam sak hram rawh. A hmaah chuan chhingchhit ka tum a, min lo dawm nghal vat. Theihtawp kan chhuah dawn alawm, tlang deuhin ka sawi anga, a lu lampang hi chu a risk a sang em a, kan zai hlawhtling ngei angem tih chu ka sawi lawk thei lo. Tihsual pakhat lek pawhin a thih leh dam hi a hril tlat a, pawi ka ti. Theihtawp erawh chu kan chhuah ang a tih te chuan ka beidawng dawn dawn mai. Tunah inzai nghal dawn em ni? Ka pa chuan a lo ti vat. Aih, damlo hi a ziah deuh hunah kan nghak phawt ang a tih ngai neuh neuh a awm bawk a, in tawngtaina in tel theuh dawn nia. Tun ang reng renga ka thil tawnah beiseina ka neih chauh hi a awm lo. Eng emaw palh hlek a awm a nih chuan kumkhuain ka chan dawn a ni si a. Kan boruak a nih tak nuai avangin ka pa te pahnih chuan in lam leh biak in lampang programme thulh tur te, pastor hriatthiamna dil tur te chuan phone an hmang a. Feli leh Nana chuan min chhutpui a, ka mothuam ka en ringawt te chuan ka chah hi a chhuak em em tawh. Damlo saw a ziah deuh a, in hmu duh em? Nurse, la upa vak lo tak hian ka hma a dingin a rawn ti a, chu veleh ka ding chawt a, nurse chu ka zui nghal. Nichina doctor kha lo awmin ka thawmhnaw te chu min thlak tir vek a, surgical gown min hak tirin room ah chuan min hruai lut a, hnaih lutuk erawh chu an phal lo, pen hnih thum vel a hla ah chuan ka awm a. Enteh, ka lo kal a nia, meng hram teh tiin ka tawng tham chal tawh. Ka tawng a hre lo nge, a zia an tih kha a zia lo zawk, ka hrethiam lo. Innei turin ka lo nghak dawn che a nia ka ti leh hram a. Tikhan inzai hma zawng chu i awmpui thei ang, amah pawh a rawn harh tep tawh a, a tuar chhel khawp mai, doctor chuan a ti a. Zoramsanga kut chu vuanin engtiang chiahin nge tunah hian na a tawrh ang tih hriat ka chak a ni. Rei vak loah chuan a ban chu tlemin a ti che deuh a, chu veleh pen khatin ka awm hnai ve leh a, a mit chu muang changin a rawn meng a. I tha em? Nai la nei em? ka ti a, min chhang lo. A ring a che sawn thei lo a, chuti chung chuan ka lam chu a rawn melh chang chang a. Ka pu, khawngaih takin reilo te chiah a kut hi ka vawn sak thei ngem tiin doctor min vil rengtu chu ka ngen tawp. Awle tiin min phal sak hlauh a, chu veleh rang lutukin ka vuan nghal. Reilo te nghak liang aw, chuan an zai cheng a, i tha leh vat mai ang ka tih chuan a mit a chhing leh vang vang a, chumi hnuah beisei nei loh hmel tak chuan a rawn meng a. Ka dam chhuah loh chuan naute kha zawi lutuk chuan a ti chhuak ṭawk ṭawk a, ka mittui ka dang seng zo zai tawh lo. Ka hlim ve dawn chauh a, harsatna bawkin min tlak buak leh si. I dam chhuak dawn hrim hrim, naute vang tal pawh hian i dam chhuah ngai, rik sang viau mah se i dam dawn tih ka hria. Ka inhnit hlawp hlawp reng a, a mit chu a meng mang lo va, a lu na a tih lai ang khan a ner sawk sawk thin. Tuar hram hram rawh aw tiin a lu na ka chhawk zangkhai thei beisei chuan a lu ah chuan ka dawm sak a, ka khawngaih lutuk leh chan ka hlau lutuk hi keimah zawk pawh hi ka inkhawngaih hial tawh tihsak theih ka nei der si lo. A tawng tha thei lo vang leh a lu lamin na a tawrh tir reng vang chuan a ngawi a, kan awm dun reng tho. Ka biak vak vak chuan a chauh ka hlau a, chutih rualin ka biak a chhan loh chuan ka ngaih a tha bawk si lo, ka awm dan hi a hreawm ngawih ngawih. Sana kal zung zung a, chutiang bawkin khua a tlai ve zel bawk. Vawiin hi nupa a kan insiam hun ni ni mah se, tunah chuan khatiang boruak khan min chiah pha tawh lo. Ka pasal tur chan lek lekin ka awm a, a kal a nih chuan ka dam zoin ka ring lo. Ka hmangaih lutuk che nia, hre reng rawh aw tiin zai tura an hruai hran hma chuan ka hrilh mawlh mawlh. Engmah hre lo ang maia a mit a chhing tlat te chuan ka mang an ti ang tak zet. Inzaina room lamah chuan an nawr chhuah vangin ka zui ve zel a, kan pastor min insuih tirtu pawh kha a lo awm ve nawlh mai. Engtia rei nge a chhungah khan ka va awm hman ka hre lo va, kei chuan rei ka ti lo. Mahse khua hi a rei thawkhat tawh zia chu a lang vek. Ka lo tawngtai sak lawk ang chu, damna te a chan theih nan a tih vangin rem leh rem lo chuan a tawngtai a, kan za vaiin kan lo chhing bawk a. Ka kut awm hle hle thei lo leh khur nasa lutuk chu ka dawm tawn a, ka lung hi a chhe ngawih ngawih. Tichuan tawngtai a zo fel a, muangchang tawh lovin inzai tur chuan an kalpui a, ka duh lo em em chungin Zoramsanga'n nitsina a sawi ka dam chhuah loh chuan naute kha tih ringawt chu ka bengah chuan a ri nawn tluk tluk. Darkar tam tak kan nghak a, khua pawh a tlai dawn tan ta. Zing lama kal kha kan nia, inzai chhung bakah inzai hma khan hun kan paih duai bawk a, tlai boruakin min nang ta der tawh. Aunty, ka hruai dawn tia Oliver-a aw ngei ka hriat chuan ka phu zawk a, ka meng chiang ngang mai. Engtin nge awm? Ka nghen ber Tluanga hnenah chuan ka ti. Oliver-a awina min rawn biakna khan ka awm a ti nuam lo. A pa hi rawn hruai tum a ni hrim hrim ang. Engtin mah awm lo aniang, engmah an la rawn sawi lo a, a tih chuan ka thla muang huai mai. Ka kut chu ka sik ka sik a, rilru nuam lo tak ka nghak kan ni bawk nen chanchin tha lo lam kan dawng ang tih mawlh chu ka hlau. Nanai pawh a tar a tarin a awm hle hle thei lo. A mittui chu a hru leh zauh thin. A chang leh kawngkhar bulah te chuan a va ding a, a tar tawh sia, a khawngaih thlak bik tak zet. Engtikah nge an zai zuang le? A rei tawh e ka tih chuan midang chuan min en thap a, a rei tawh em bawk a ni. A rei pauh leh ka ngaih chu a tha lo zual tawlh tawlh bawk si. An zo ve tep tawh ang. Risk a sang sia, hmanhmawh chung chung chi a ni dawn lo va, ka pa chuan a lo ti. Nurse, nurse rawn tlan chhuak chu ka lo au a, hmanhmawh lutukin a tlan tlang daih. Ka ngaih chu a tha lo zual zel a, midang pawh an phi hli hluk tawh. Lo chi ai vak lo ang u, in bengdai hram hram ila, Pa Zau leh ka pa chuan an rawn ti a. Mahse tumah tha pangai taka awm thei kan awm lo, ka ṭah chhuak bawk si a, ka hawi kual a. Tumah beiseina sang tak nei hmel pu an awm lo te chuan min ti ṭap lek lek. Nurse! Pa Zaua chuan nurse rawn let lehlam chu a lo au a, eng emaw a keng ṭun bawk. Ka pu, damlo tan sawn nasa takin lo tawngtai rawh u, ti ringawt sawiin mang an hmel lutuk chuan a tlan lut leh. Pa, a tha lo tihna em ni? Nurse khan tiin ka pa chu ka kuah a, ka nun hi ka haw tak zet. Heti em em a harsatna leh mang anna kawng bum bauh ka zawh mai hi tihsual lian tak ka nei zawk em ni? A tha leh mai ang, hawh u, Zoram atan i tawngtai rual teh ang u, tiin ka pa chuan tawngtai a rawt a. Ka thiam leh theih ang tawk chuan ka tawngtai ve bawk a. Mahse, Zoram sanga na tuar tur ka ngaihtuah tel zel a, a hreawm tak zet. Ka tawngtai zo chiah chu thawm a rawn awm a, rang takin ka inher nghal. Doctor hmel beidawng lutuk ka hmuh rual chuan ka ding a, a lam chu kan pan vat. A pawi khawp mai, theihtawp chu kan chhuah a. Aih, dawt sawi tum, inzai hlawhtling tiraw, a kal tih min hrilh miah suh doctor, khatiang lam kha chu khawngaihin min hrilh lo hram rawh, mang ang lutuk chuan ka lo ti hlawk hlawk. Zoramsanga ka chan tih min hrilh tum nia ka hriatna chuan min ti na ngawih ngawih a, ka â thei tak ngial dawnin ka hria. Ka thawkna dawtah hian hnawhtu awm ang maiin ka thaw tha thei lo va, Oliver khan ka hruai dawn a ti a, a hruai tak tak em ni?